hosting lam nen kan kop dewa wang khan karon trong ve che na min lo she thia mula a soi ho na lama chun kala soi ve lo ania kan soi ve lok du dewa lal ming chuanga kani kan ram political phung siam thatura ko ran ho te mo phur na le ti tur nia kan hriat te soi ho ni se ti kha ani a kan soi du chu ni china te te sai lo ina chat lama aron soi kan chiar ta kha kan ron thop pa dua kan soi bel lek dua kan unau presbyterian ko ran te hianin political education hi ankal pui thina he hian sot na chin tam tak anei ni in alanga a impact te po zir tham a omin karinga a chia chu va hriat har mai theya keini ko ran hian kan nei lutuk lo dewem o ti ka ngai tua political education hi mumal taka siama kan mi thiam ten a guidelines a kai hruai na te po thatakin ziak ta sela in zirtirila asot chin chu a om nge yarin na kaneya chu ta chon kan zirata na poimo kati deu pakhat chu kha kan zirlai soiho na ron soihong tu pu din dinan aron tho bel nen khan kan soizom zewanga kan voting behavior siam that hi apoimo thop maya chumi chu kan ti don chen kan voting psychology tepo kan zir chiana kan siam that anga in karinga molte ka soidu chu Mizoram politics a hian voter tam ber hian kan tinga mang research atanga va mu chua fak ani lo wangina percent chun kan da sual mai theya za somruk somsari vel hi chuan tling kan rin deuh ber hi kan vote thin ani tling tura kan rin deuh ber hi kan vote deuh zel ani ama a party a rin om na lo nei burto te chu thudang ni se mi pui tam ber hian tlinga ta na kan rin lo hi chu mi thadeu poi kan vote thangam lo tlat thin ani heti ani chung hi chuan mi thar tha hi kan vote tling lok lok thei don in arin om lopa in an lu na party engemo an bel fu viau lo thei chuan party te deuh le thar dewa te chun mi thadeu po lo lu sela sarkar na siam tura kan be sei ngam lo te hi chu kan vote tling du lo viau ani achan a oma kan vote anga party dangan tling dai sianga nakina min rep cha rang ti kan hlau thin ani ni china kan soitu dang dang poi nan ron soito thokha sarkar tangin hui mer engemo khatiang kha kan dong ve lawang ti kan hlau thin wang ani a hei hi kan ti chung chuan kan rams hi kan siam thatak tak hian be sei na kan ei lo ke chuan mi mal in hanin soita khongai takin min lo thiam ula kala rei lawang thil za thak tak chuni na a ma ni hanin soi thei lok taila ke chu principle hi ka nei ve to ka trong trai na atanga ka decision fel tak hi ka nei ve top maya bible ka zira tang le pathian ne na kanin lai chin na atanga ka conviction fel tak hi chu min thlop tu pakhat ma om lo ma sela kamal tan don poin ka soi mayang ti hi ka tin na ani ve ringot maya pathian thu ka soi na le ka ziak ve thina hian mi soi lo lam mi soi du zen lo mi fing pa nga ina an soi du vak lo ti ka soi thin ani chuta chuan a consequence tur omani chuan ka tur mayang ti hi ka decision ani a khohar thak ve khop chang hi chu a oma amaro chu kan ngam lo chuan atam ber zinga ka tel lo chuan outcast kan i bi kang ti lo na ringot ta politics si kan kalpui zel chuan kan ram hian mabak eng anei vakin karing lowa chu wangzen ko ran te hi in zir tirila mal tan don point thaber nia kan hriat hi idin pui ngamang u ti hi in zir tir tam anga in ka hria chu kan tho ve ni